Pathian thu kan ngaithla tan ang a, ka inbuatsaihnaah chuan Lal Isua lo kal lehna tura chhungkaw buatsaih hei hi pavalai mawhphurhna anga han sawi kan duh a, amaherawh chu mithi kan nei a, 11 leh chanve khi chuan kan ban hman ngei a ngaih ka ring a, thingpui in leh kan upa te pawh an inbuatsaihna hun a awm ve kha ngaih dawn avangin chuvang chuan ka inbuatsaih sa A thla thla ka lo menpui ve tawh kha chu ka pawt tawi thei ngang dawn lo tih ka inhre chiang a, tin ka tuina subject a lo ni ve leh zel bawk a, Adaman chhungkaw hmasa ber a mawhphurhna a hlen loh vangin pa pakhat mawhphurhna hlen lo khawvel pumin a tuar a, an thlah te zawng zawng an chhiar hmunah min hnuk hlut fai vek a, chuvang chuan pa tan lak hi a sawt lutuk a, pa bana chak bera chhungkaw siam tha tur hian fate chhungkua te buatsaih chu chu ka pawt tawi thei dawn si lo a, ka pawh tawi theih tura ka ngaih pulpit ka thut tawh hnuah kan thai nawk nawk a, chu chu tawi tein theh kan tum thung ang a, kan sawi tum taka chu. Intawhkhawm leh hunah thupui ngai in rawn tih leh hlauh chuan chu chu kan ṭheh mai dawn nia. Le, Pathian thui ngaithla ṭan ang le. FSC Bungli chang 30 Tin Pathian Thlarau Thianghlim chu ti lungngai suh u. Tlanna ni atan helai tak hi lo kal lehna sawina a ni. Tlanna ni atan chuan amahah chhinchhiah in awm kha. A mi thianghlima lawr hunah ka tel dawn nge ka tel dawn lo tih kan chianna tur chu Lalpa Thlarau Thianghlim kan neih hi kan tel dawn tih sil chhutna a ni. Chumi nei lo tan chuan tlanna nia i tel dawn lo. Thlarau Thianghlim i pawimawh lutuk. Rom Bungriatah chuan ti hian a ti nghe nghe a, Rom Bungriat changkua tawp lamah khan, Tu pawh Krista Thlarau nei lo chu ama mi a ni lo, a ti bawk a ni. Pathian thu dang ngaithla leh ila. Johana leh ka thawn pakhatna bung hnih chang 28. Chutichuan naute u amah awm reng rawh u, tichuan amah chu lo inlar mah sela, a lo kalin a hmaah zak lovin huai takin kan awm thei ang. English Bible ah chuan confidence takin a ti deuh ngat a ni. Lal Isua lo kal leh hunah chumi hmachhawn tura huai taka kan awm theihna tur chu Krista kan neih na hi a ni. Hmun khat ami Jona leh ka thawn pakhatna vek Bungli chang 12. Fapa neitu chuan nunna chu a nei. Pathian Fapa nei lotu chuan nunna chu a nei lo. Kan changin nghahna Tesalonika thawnkhat bungli chang 15. Hei Lalpa thuinin hnenah kan sawi a ni. Keini Lalpa lo kal thlenga nunga lo la awm renga te hian muhil tawh te chu kan lehkhalh tawp lo ang tih hi Lalpa ngei chu au thawm nen, Vantirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawt rawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a, Lalpana thu tak mal min sawmsak nawn leh rawh se. Amen. Lal Isua lo kal lehna tura inpeih dan chi hnih kan sawi dawn a ni. Pakhatnaah chuan Lal Isua neih ti phawt teh ang. Lal Isua neih. Hei aia inpeih dan tha pakhat mah awm lo a ni. Fapa neitu chuan nunna a nei, fapa nei lo chuan nunna a nei lo, a ti a ni. Chanvo chelin nunna a nei a ti lo. Mawhphurhna neiin nunna a nei a ti lo. Pathian fapa neitu chuan nunna a nei a, Pathian fapa nei lotu chuan nunna chu a nei lo. Lal Isua lo kal lehna tura inpeih te chu Isua neitute, inpeih lo te chu Isua nei lotute an ni tawp mai ni. A la duh tawk ta lo cheu a, Bunga chang sawm Johana thawn khatah tho khan, Chu Pathian Fapa neitu chuan mahnia hriatna a nei. A chiang kalh kalh hle mai. Nupui nei tawh em min zawt chhin teh u. Second thought a ngai lo, ka nei ka hre chiang, ka nupui nei an ka chiang khawp mai. Mi awi leh awi lo ah ka buai lo. Awi lo fai vek mahsela ka nei a ka chiang. Fai nei em? Pakhat ka nei hmeichhia. Mi awi leh awi lo ah ka buai lo. Min hnial luai luai mahse ka fanu nei ah chuan ka chiang a ni. Pathian Fapa Isua nei tu chuan mahnia hriatna a nei. Lal Isua lo kal lehna leh tlan na nia a mi thianghlim a lawr hunah ka tel dawn tih ka chianna chu Isua ka neihna ah hian a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Paula phei chuan Krista chu keimah ah a nung a ti kalh kalh a ni. Krista chu he tei sawt a saw a ti lo, Kalvari tlangah Cross ah a intar lang a ti lo, keimah ah a ti chat chat a, assurance a nei tha em em mai ni. Tunah hian vantirhkoh lo ding phut sela, inkhawm zingah hian pathum chiah mi thianghlim lawrah tel tur a awm rawn ti ta sela, tunge han kawk chhin dawn teh u? Chumi pathum chu tu tu te nge ni ta ang? Kan hawi phawk fein ka ring a. Mahse Isua neitu chu mi dangah dap ka ring lo. A pakhatnaah chuan Isua ka nei avangin ka ni anga mi dang hi chu ka hre lo a tih mai ka ring. Amaherawh chu fapa neitu ni lo chuan amah chianna nei tlat lo mai a. Pa pakhat phei chu thi phut mai a, a fanu te khan a thlarau nun a vei tlat mai a, Nu, a pa ka thlarau a pian awm ka hre si lo a, a thi ta mai sia, vanram a kal angem le a ti. A nu lah kha ho ve khawp mai, A, enge maw kal lo ang le, patling a nia lawm, an ti ringawt a. Patling ni vanga vanram luh tum ngawt kha. Nupui neia fa neih ngawt kha vanram luhna a ni lo. Nu aw pawh pasal neia, fa neia, chhangchhiata, nulat lai anga beer an in nawk nawk te, car an den nawk nawk te, nula tlangval kawnga tlan bawrh bawrh ang te rem lo a, han awm tha chawp ringawt mai vanram kaipui intum a nih chuan in che chhe khawp ang. Lal Isua neitu chuan testimony an nei a. An testimony chu vanram hawnna chahbi a ni. In testimony khan vanram kawng a hawng zo ang em? Lal Isua nen in inneihna lai taka kha han phawrh chhin teh. Lal Isua thawnthu ringawt hi pulpit ah sawi tawh suh. Nangmah Isua han sawi chhin teh. Cross-a Calvary tlanga inphun leh miten an put cross thawnthu ngaihnawm tak hmanga mipui chawm sermon sawi lo hian nangmah ngeia inphun cross leh i put cross kher kher chanchin kha han sawi teh. Lal Isua thawnthu ringawt sawi hi tawk lo. Nangmah Isua chanchin han sawi chhin ngat teh aw. Chumi a ni si lo chuan William Booth-a thil hlauhawm lo thleng tur a sawi Krista lo a Kristianna. Thlarau Thianghlim tel lo sakhaw mina a tihah hian kan tawp dawn tlat. Pulpit dress, pulpit manner tih vel mai mai vei tawk, thlarau lam rawngbawlna tak tak pawh pha si lo, chanvo tur kal rawngbawltu, tinungtu thlarau thianghlim tur na leh Lalpana sawi tura pek si lo. Kristian tlangau mi chep thla hmawka Bible kara zepa khar chhawng sermon sawi chhawng mai mai, Lalpa thu ka hnenah lo thleng pawh ti ngam ve lo. A nei a nei thleng pha lo. Pathian be hei pha lo. Pathian chu be peih fu, Pathian ina biak si lo. Mosia Pathian be haw chu Lalpa eng a kai phung mai a, mipui ten an hlau an tlan chhe ur ur a nih lai a. Lalpa chhun enna thleng khawpa Thlaraua Pathian ena inlaichin na nei pha lo rawngbawltu te hian Kohhran kan awphlum vek. Zu zuarin Kohhran an ti chau pha lo, edikin an ti chau pha lo, hruaitu Thlarau Thianghlim tel lo, Isua a nei a nei thleng pha lo sakhaw mite awphlum vek a ni Kohhran hi. Ngaihtuah chian a ngai khawp mai. Hei kan unau hi kan chhang chhe deuh duar thin a. Kan unau panga kawppui te kan han nei neuh neuh a, kan in dang darh lawk lo a. Kan upa ber te hian kum chhirin fa mipa hlir an nei zawih zawih mai. An chhang chhe fal sia. An nupa in office kal chi an nia. Ka unaute dang chhuak chi office kal chi an lo nia. Kan nupa office kal chi te an lo ni ve tho a. Khangte vang khan tumah inbuaipui hman lo hian mahni chhungkaw bil te te in khat a cheng si hian kan buai tlang em em a kan ni rup rup mai a. Anni kum chhir a mipa hlang piang harh si chu chaw ei dawhkanah pawh hian a thut chilh ve hman lo upa ber nupui chu ka lainat thin. Pakhat a pawm mu a, pakhat chaw a barh pah a, pakhat tap thlem a lo ngai a, awi chung hian chawhmeh kha khawmaw chhuante min lo pass teh, khawmaw min lo pass teh hi ti reng mai ni. Nikhat chu a fa kha pawm miah lo a, a puak than em avangin a pua maw a ti a. A ruakin a awi a ni. A thu thei lo. Khawmaw chuan te chawhmeh kha min lo pass teh a ti deuh chhen mai. Ka fiam chak khan a chawi apiang a pass pass tih ziah mai. Volleyball khel nghal lo. Thu la ei ve mai teh ka peih lo tukin chu ka ti kha. Ka u te thu hnial ngai lo awi em em ka nia. Ka u te pahnih an rawn meng phawk nasa mai. Mama an rawn ti ta chat mai. Keilah chuan pass peih lo, thu sela ban ve mai rawh se. Chaw apianga intirh zia mai naupang lam nih hriam lutuk. Ka u nupui chuan, Hau si u, ni e, keini chu kan chhang chhia alawm, ti vel a, insawi khawngaihthlak awm vel. Keilah chuan, A ni, engati ngei thut theih lo a? kan ti kha. Aw nau ka awih hre reng alawm, an ti kha. Khawngaih nau awih chu ka ti. Hei a tia, an khawih dawn a, a lo pawm i a lo. Kan an vai nuih ta nia. Enteh nau tel lovin a awi. A Isua tak nei lo hian chanvo a awih thei asin. Lal Isua nei lovin Kohhran hmeichhe OB ah term nga tel theih. Sangha zawrh theih. A chiang em, a zawrh theih chiang em. Lal Isua nei lo hian maw khawmpui apiangin traffic ah kawr sen a hak theih. Christmas ah thingpui a lum theih, eirawng a bawl theih, a lu bai a vil theih. A chiang lutuk. A nei a neih lai kha a ni. Chulai tak chu nia nizanah pawh tlem a kan han khel bap bap lai leh ka rawn sawi telna lai chhan a takna Kristian ti Kristian tu Krista a nei a nei thleng lo lai tak mai a kha. Chumi tel lo chuan Sunday School zirtirtu a nih theih. Zuk leh hmuam insum a, eiruk leh ruihtheih thil a filim bawk a, han graduate bawk a, ziak leh chhiar kan thiam chet chawt bawk chuan kan lo indaih lo a, Kohhran Committee pawhin a ni hman that theih mai ang a, kan inla rawk rawk zel a. Enteh, Lal Isua nei lo hian puitling leh naupangah zirtirtu a nih theih. A bu a awm, fel takin a chhiar theih. Hei chu maw Hindu pa ngawih ngawih pawh a Pathian be zo hi kha Sunday School zirlai bu pawl va la teh va ti la, nalh takin a chhiar thei. Nilai thupui a hawn theih, a committee theih, a hnatlan theih. Aw, sasah chhan pawh a siam ve vuah vuah theih. Khuang pawh a tuk theih, hla pawh a zir theih. Mahse, zaipawlah pawh soprano thei a, a bass thum hem hem thei a. Buddhist nula kha zaipawlah khan soprano ah contralto ah a rawn phum vek theih. Mahni tawkah rawngbâwl ve feng kan inhria. Lalpa pawn min hmang ve maw kan ti ngawt ange. Lalpana hman loh mahni inhmang mai mai hi kan tam ve em? Mahni inthawi lungawi chawp Israel te religious without spirituality a tih thlarau tel lo sakhaw mina Lalpana helh em em chhan a kha kha tak maiah khan kan tawp thup thei tlat mai ni. Chuvang tak chuan ke amah Isua awm reng ula tlanna nia a lo kal hunah mualpho lovin in awm thei ang. A mi thianghlim a lawr a nih pawhin thir hip thei hian thir particle chiah a hip chho thei a, perek ang deuh awm ve thuk ru ta ila. Thir hip thei hian a perek a maw ka tia kan hip sual palh chu le tiin thir ni lo kha perek ang deuh thing kha a hip palh dawn lo. Thir hip thei chuan thir particle chiah hip thei ang hian Lalpana mi thianghlim a hip chhoh hunah pawh Thlarau Thianghlim leh Isua nei chauh lo chu Lalpa hian ka lawr thelh a ti dawn lo. Kan hip tel palh chu Lalpana a ti dawn lo, a ti sual dawn eih lo a nia. Pu Roa ang hi kan tam awm mang i aw ka ti a. Pu Ro i piang thar em? Kan thianpan a zawt a ni. Pu Roan thar ve lo man le a ti. Ei va fan teh ruih ve nia fan ruih a ti. I thar lo zawk em mawni le a ti. Thar lo zawk em mawni tak le a ti. A vei hlei lo. Thi ta la van ram i kal ang e Pu Ro a ti. Kal ve awm tak a ti. Hremhmun tlak te i hlau deuh lo maw? I hlau deuh e a ti. E i va chiang lo ve, nia chiang lo a ti leh mai. A vei chuang miah lo. Ani mi thianghlim lawr awm sei tel angem? A ngawi vung vung a, i mi zawh dan fek fek hi ka duh lo. Duh aiin mi chian dawn tlat, chhang tawh dawn lo che a ti. A dang chu ka zawt tawh lo ang che, chu chauh chu min chhang rawh. Ani a dang min zawt tawh suh. Mi thianghlim lawr a ka tel leh tel loh chu a lawr ni a zir aniang. Inrinni ni sela zingkar bazar a kan ri mup mup laia lawr chuan an chhoh huk ka ring a, a huk zingah chuan ka inzeh luh thei mai ka beisei. Mahse ni dang ania kan awm darh lai kan nun en dik chunga lawr chho kauh kauh a nih chuan ka hu phur khawp mai a ti. Chu Pu Roa ang hi engzat nge awm ang aw? Fapa nei lo chuan kha kha ni mai. A tih that deuhin van kai ve in ring a, a tih that loh deuhin van kai loh a hlau leh a. Chuti mai mai chuan Lal Isua thawnthu ak thu nin thu kan sawi ve a, lehkha thu mai chuan a ti hlum a ti alawm le. Tilungtu chu thlarau a ni, a la ti leh zel si a. Chuvah chuan he thlarau rawngbawlna tak tak laia hi Lal Isua nena inneihna leh Thlarau Thianghlim experience innih fin a neia inneih tawn na laia hi a ni. Krista thlarau nei lo chu Pat Krista mi a ni lo. Engtinge ni tih kha a tawngkamah kher kher khan kan chhiar nawn leh lawk teh ang. Thlarau Thianghlim chu ti lungngai suh u, tlanna ni ah tan amah chhinchhia in awm kha. A sap tawngah, You were sealed for the day of redemption. You were sealed. Tlanna ni ah Lalpana mi thianghlim a hip chhoh hunah in tel dawn a ni tih seal chhutna chu Thlarau Thianghlim zakhamna in neih nah hian a ni, a ti tlat mai ni. Chu Thlarau Thianghlim tel lo chuan rawngia bawl teuh ve thei a nia, thuia sawi ve teuh thei a nia. Mahse, Lal Isuan engtin nge tih khati khawp khan chanchin tha hril a tul a. Lal Isuan buh seng a hun tawh, a eng tawh, a hmin tawh, a tla hlum darh dawn, buh sengtu tur an indaih lo, buh neitupa hnenah hian a sengtu tur tir belh turin a ti a, buh seng tul vut vut lo lama an tlan liam zut zut angin a steh khin na a, mahse khati khawp khan Isua hmanhmawh na a, mahse buh seng turin chhuak nghal rawh u ti miah lo. Jerusalem la chhuahsan suh. Buh seng mah khan neih tur pakhat a awm phawt, nghah tur pakhat a awm phawt. Jerusalem i la chhuahsan rih suh u. Nghah, nghah chhuah tur pakhat a awm. Thlarau Thianghlim lo thlen hun i nghak chhuak phawt rawh u. Chumi tel lova missionary an chet chhuah mai chuan sual ram an thiat tak tak dawn lo. Lali chuan a hre chiang tlat. Aw van Thlarau Thianghlim lo leng ang che. Nang lo hi chuan Thlarau Thianghlim. Chutin rawngbawl ila rah reng chhuah lovin ro ngaiin kan ro si. Kan zai te an zai chawrh chawrh mai nia. Kan zai lul lul mai a. Kan zai meng kuau mai. Kan chawlhni chawhnu inkhawm bang thlarau tialim chhun en na chang lo, mut kham lo haw tum hmur mai te hi inkhawm lo ho hian min khawngaih em em mai a, an an invawrhrep a niang tih mai tur. Pathian mite inpawl khawm zai chu a nung hlarh tur a nih laia kan zai nun loh dan te ngaihtuah teh. Hla thu in min khawih lo dan te ngaihtuah chin teh. Chu chu nia tlanna nia kan tel ve duh a nih ngai chuan he Thlarau Thianghlim hi a neih kan nei a ngai a. Chu Thlarau Thianghlim chu a lo thlen hunah chuan thil tih theihna dunamis, dynamite, explosive bomb an tih fo ah kha kan pastor ten lunghal nan te kan hmang a, sanga vuak nan te bomb nan te kan hmang a. Lipuia vawrh darh suau a mai sangan thal var huang huang ang maia thawk na eng anga lung chang pawh ni se lung phin darh uai uai khawpa thil tih tena dunamis thlarau thianghlim bawm anga chak a taka eng maina chelh zawh loh thawk na lutuk chu nen chuan thu sawi rawh u a ti alawm. Chu nen chuan chanchin tha hril rawh u, chu nen chuan zai pawl rawh u. Paula leh Sila pawh zan laiah an zai, tirhkoh bung 60 chang 20 30 han chhiar ila, sound system a awm lo, an zaina platform pawh tha lo, A ngaithlatute lah an zai zawh a vuak hrep a tumtu zel vengtute leh zel atang minun rawng pui pui hli rin an ngaithla. An zai hun pawh zan lai a ni. Light system a awm lo. Power supply a awm lo. Chutah hliam tuar khawsik chungin An hliam tuar vuak, thisen luang tuamna tur pawh nei lo, khia thisen ro khir en un chungin Paula leh Sila, putar leh tleirawl an zai dun. An aw tur kan ngaihtuah putar aw flat, tleirawl aw sharp, a va inkhawt nalh dawn lo em? Sound track a awm lo, echo a awm lo, sound mixer a awm lo, han mix na tur monitor a awm lo. Kan ngaihtuah thin. Mahse, thlarauin an zai a. Hallelujah! Ngaithlatu kawl buna phel vek Lalpa ropui rawh se. Engvang nge? Dunamis thil tih theihna nen an zai a ni. Mitin sual kawl bun phelh khawpa zai pawl nung, zai pawl thiam chu kan ngah mai. A nung kan nei tlem. Zaipawl thiam. Bial zaipawlah ngat phei chuan sam sei dan in chen thap tih te lo ngai a, a kir dan in ang thap tih buan loh tur, strict loh tur, form hak dan dul kir leh cher deuh ten lan mawi theih dan tur, a din dan tur, thlalak a nalh dan tur, insawi dan tur, mipa insawi dan tur te khan an train a tha khawp mai. Mahse a chheh velah hian kan ral palh ang a. Kan Pathian chuan kan aw a ngaithla lo a, a zaitu thinlung a ngaithla. Hallelujah! A zaitu van nen an inzawm na ka Lalpan a ngaithla. A aw phone tlawk mawi lam a ngaithla ve lo. Chutianga thlaraua Pathian nui var var khawpa thlaraua zai thei. Pathian ngaihnawm tih khawpa thlaraua awi tlei thei. Lalpa bu nghat a nghat khawpa zaia awi lungawi thei thlarau thianghlim tel kha kha a dan a dang tlat. Chu mai ni lo. An kawlbun chawa tla ni lo. A aia ropui Danin kawngka puia in ngawr hawng vek Thlarau Thianghlim nen thil tih theihna nen an zai a, saltang an chhuah ur ur a, a kawngka pui nen lam an ngawr hawng a. Danin lungphum nghet lutuk a nghing hluk hluk mai. Anmahni vawtu. Zel veng tu thinlung khauh zet a mai a keh vek a, Paula te ke phah vuanin a bawk thlawr a mai a, in nun ang hi ka duh ve pu te u, chhandam a kawm ve theih nan nge ka tih tur. Thlarau a zai thei, thlarau a thusawi thei, upa theuh theuh tih ngawt pawh a ni lo. Pulpit a kan thusawi te emaw thlarau te nei leh nei lo chu a in powerful hleih lutuk. Kan inneihtu hleih lutuk. Chair kan han thu tlang te hi dan a awm inkaihruaina bu a awm vek. A inang tlang a tih tlan tur a ni te pawh kan tia thu kan chhuah a. Inchawh rual phet kan tum na a, inchawh rual theih miah lo chu thlarau thianghlim uap na hnuaia al eng teh maicham luahtu chairman leh thlarau thianghlim tel lo a zei zawh chairman chu maw innun hleih tak a ni. Tantuah pawh chuti vek. Sunday School zirtirtuah pawh neitu taka hmangaihna nena a thu a cheng chunga nuam ti taka pawl la leh pawl la lo chu maw kan dang zak a hnathawh dan pawhin nat hlei lutuk. Chu tak mai chu ni ka sawi duh chu Thlarau Thianghlim Lal Isua lo kal leh hunah Tlanna nia a lo kalin mualpho lo leh zak hauh a lo a with confidence a ti. Confidence inring tawk taka assurance nei fel nalh chunga Lalpa kan tawh theihna tur chuan Thlarau Thianghlim nei a ngai tih hi Lal Isua neih a ngai a ni. Setana ram thiat duai duai a. Setana khur zawi a zawi khawp a siam thei tur khawpin Thlarau Thianghlim leh Isua nei chungin kan khawmpui kan intawhkhawm i ṭin ang u. Lalpan kan sawi chin malsawm rawh se. Amen.